kumsang khazakwa somriat huna omanga khanin ngai tala nakina chuang computer hian engkim ala thunun don ti in soita sela sumdon na te chan komna te le stock market thlengin mi makta duai chuang te chu net pakhat mangin anin thunzom vek don ti in soita sela super computer ayatsak ikutin kholte takte alakeng don ti ta sela a thakina omang lo viawang tiro ma se tuna chuan lo thleng ta der sia kan lo ngai tuangai mia lo science thon tho te chu ataka an lo changta chutiang ang cha chuan tuna chuan genetic engineering khovela kan lo cheng le ta a chumi chungchang chu I han soite ang khwe changin nge alo inchana tuna enge kan thlenchin ti te tunhaya until mu chwa le chu chuan tunlaya apa ngai nia kan lo rin chin dan te chu nakin luka ala thak vek thei dan tur te kan zir ho don ani mishing te hian kumsang tam takal ta khan nun na nei chi shang shang hi zir chin na an lo nei fo to china thlai le ramsa te chu zia shang shang nei turin an siam punga hetiang konga chuan ma kan son ma ma se engang takin nge na an tho chin ti chu kan chefum fe lo thung ani ma se chumi puitura tan chuan deoxyribonucleic acid DNA chu mu chwa alo ni ta a DNA chu molecule thil nung engpo an chan dan te anin develop dan te na an tho dan te le anin thla pun dana kai shwai tu ti ila kan soi swalom love information chu molecule te pian mang ang khan a encode nucleides pali te chu anin kopa chu chuang code an siama instruction te chu an keng chuak ta chin ani chu thu pe tu emo akai shwai tu chu I han thak chuan a keng tu ran nung emo mishing engpo ni se anom dan chu I thak thleng vek don ti na ani chu DNA mu chwa ani vele khan mishing te chuan manjan ngal an tuma kumsang khazakwa somruk chuan scientist te chuan thlai te chu engzung chak tak kapin an genetic code chu thak danglam an tuma chumi an ti chan chu thlai dang chi thar changkai tak an mu chwa an be seiwang ani achang phei chuan an hlo thling ve chim boka kumsang khazakwa somsari borvel khan scientist te chuan DNA them te chu bacteria te thlaya te le ramsa te an siulo ta heng an ti chan chu zir chiang tur le me modify tur te an research te damdoi siam na atan te agriculture atan te le adin ti hlim na atan ten an mang ani kumsang khazakwa somsari palia chuan ramsa genetically an modified masaber chu alo pianga chu chai chim ni in research an man na atana an du ber ni a chu chuan nun na tam tak a chan ni in an soibok kumsang khazakwa somria da chuan sumdon nan te hial man an lo ni chauta a patent masaber chu oil eral tura sia microbe engineer ho to anani a tunlaya chuan chemical mangin thil chi shang shang siam chwa alo ni ta a chen su nunna channa na thwam hno te chan theina te le insulin te ani heng zong zong an siam chwa ma hian a ma chuan ramsa te taksa achangin lak an lo ni thin ani kumsang khazakwa somkwa pali khan thlai an modified masak per chu shal chwani in flavor savor tomato ti ani a tomato chwara choi ma lo tu le hun rei tak dai thei tura an duan ani thlaian siang danglang chanchin te chu video danga en kan la tum don ania kumsang khazakwa somkwa lewin her chwa me chuan mishing siam danglamna po chu bei alo ni chanta a nu naw pai theilo ta no te siam chop theina te an lo siama naw te chu mishing jean si thuma changa siam ni in chu no te chuan a masaberata nu le pa pathum nei ma alo ni ta ani tunlaya chuan voksek takte sangha chang chak takte ar mul nei lo te le uchok mutlang theite alo omta a alim omlama en chuan mun thima eng thei sangha te siaman lo ni ta a olsam takin an lo lei theita ani heng zong zong te hi hlim omin chanmel viau ma se mishing jeans han siam chop te chu ataw min a har se ma hun po an du rei thung ani chung har sa zong zong te chu CRISPR technology aron lu achang che hian anin thak ta hlok maya zan kha thil thu lekin jean siam danglam man te chu za a somkwa pakwa atlomin aron tla hniam theita a
kum tam tak an lo be chin te chu kare lo te chungin an experiment te chu an ti zo thei ta a ani na taka chuan laboratory nei to phot chuan an ti thei vek ti na ani chu technology a na sa taka ma kan son zia CRISPR hian aron ti chiang mani mihring te an ni na thak thei hlok turin theina alo nei chiang mai alo ni he thil hi engwanga ron thleng thut nge ani a engang che in nge na a thoreng bacteria le virus te hi atira chang renga lowin do to an ni a bacteriophages emo phages ti an soiti ham bacteria te hi abei char china tuipuya ti hian za asomli hi phages hian bacteria hi ni tin hian atilum chin ani phages swan an genetic code te chu bacteria a da lutin chu in thla puna in siam chhonnan an hmang china an ma ni veng tu le na do tu kha bacteria ten an nei chat wangin engang po in lo do ma se an hne lo fo chin ani ma se achang chuan chu beina chu bacteria chuan alo hne ve china chumi an han hne chia chu an ma ni a na shik do thei tu chu na sa takin aron in siam chaka virus DNA chu an ma ni DNA genetic code a chuan da in chu CRISPR an ti a chu ko chu mamo ani ma chu ta chuan him takin an da chin ani virus in aron be le vele bacteria te chuan DNA an archive an lo da chat chu a RNA copy an siama chu chuan ral thuam chat tak mai an siam chuaka minga Cas9 an sa chu protein ani a protein chuan virus ron be to an DNA le an ma ni ina an lo da chat DNA te chu uluk takin a han scana za scan lotlin nu chuan virus DNA chu man theilo wa siamin ambe ta china ni Cas9 hi a fel fai a DNA sargian anti hial china ni scientist ten an zir chian na atangin CRISPR hi siam danglam thei ani ti an hmua DNA i siam danglam du akha a modify pe in cell nungla ya ida anga chu ani maya gene siam danglam an ti na kha map ang lo ni ta se tu na CRISPR hi chu GPS ang ani don ani CRISPR hi atlomin a fel fain man nuam mai ba ka cell nunglai te chu a siam danglam thei don ani chu chuan genes te chu adu dana siam danglamin DNA omdan chu azuk bitum chat don ani chu mai ba ka cell shang microorganisms te thai te ramsa te le mihring te a man thei vek ani he thil danglam tang ma son na tlen tu CRISPR hi science atan chau ni ma se he tiang thila man ro ma saber hi ani bok ani he thu kan soilai me kyan man ro thar dang olsam taka man thei chu an siam chhuakin an hmangzel mek bok ani sangni som panga khan scientist chuan an lepa an patient thil nung pakhat taksa a sela HIV shik chu pain hei hian thil thei ani zia an tilang ani anu kum khat or nu a chuan a aya lian zok nein sazu an taksa HIV shikai vekte a chuan en chinna an nei le a sazumeya chuan CRISPR chu an chiu lutin atak sapum puya HIV shik za somnga chu am pai bo thei ani kum somaron vei meu chuan CRISPR therapy mang hian HIV te poti dam an be se ya chumai ba ka mihring DNA chunga biruchin virus tikhat herpes te po hian bo thei an ring ani kan mel malian pakhat cancer poi CRISPR hian a hne thein an ring bok cancer lo chan chu cell te chu thilowin kan taksaral do khol te shat lowin an lo in tipunga CRISPR chuan i taksaral do khol te chu zuk siam danglamin cancer te chu olsam takin azuk mu thei to don ani cancer paina olsam tak chu i cell enge moza te lepa an siam danglam to nangma a chiwlu ani maya a olsam mani kum sang ni som parukhani USA a chuan cancer enkol nan mishinga CRISPR man chu phal alo ni a thameu pu avei ma in Chinese scientist te chuan chuap cancer chu mishing taksaral do khol a cell te an siam dang lama an enkol thei thu August sang ni som parukhan anon soi ve le a masod na akal chak mai ani tin in tha chon na atanga nat na in kai chon thei alo om ve le a
sang chuang lai omin a then chu hlau om lo le a then chu thi na khopa hlau om te a then chu dam chunga in enkol na ngai khopa natna te an ni a CRISPR mang hian scientist te chuan heng na zongzong te hi ti re vek thei anin ring ani in tha chon theina na sang thum chuang lai mai chu DNA in vuar le in rem dik lo wanga thleng thei alo ni a Cas9 an siam danglam to mangin chu DNA in vuar dik lo chu siam remin sela na dik lo te chu an siamra an enkol dam thei an ringa kumsom emo kumsom ni aral hnuah meu chuan na sang chuang hi chu chatuana ta ti danglam theia ti rem thei ani to ambe sei ma ero chu heng in enkol na sang te hian thil in ang pakhat an neya mishinga dam chen an neya an thi ve thei ani suti ani lo vek chuan chi ya emo note a in siam chan na hun lai vela manin ani ama ero chu CRISPR he aya chung nung hian ma ero chu heng ala om ta cheu mai sang te hian thil in ang pakhat an neya mishinga dam chen an neya an thi ve thei ani suti ani lo vek chuan chi ya emo note a in siam chan na hun lai vela manin ani ama ero chu CRISPR